ṭhianho picnic lau hlopa siam tu chu bai LD mar kan ton hun hi arei ve deuh to chiang vak lo po om mai theya a thenero kala chiang hle thung tuna kan thil tonang deuh hi chu ziak tu sang sang zia tangpon ka hre fo to a zia lo mai kan tuma ma se u bo mai tan chuan ka ui tho si nen thiamang tokin kan soi ve ange ngai thatu te pon alo pher deuh hlekani point in mi hriat thiamna kan ngen hmasa ni e soitawngin ton hriat hi ka hmai ngai me lova angai nom ka tin ka ngai thlakham lo hian zoka heti hian soitan donina heti hunlai hian college ka kallai nia thatiar zilai kan ni hlom in kombik deuh hlek kan nia mipa hi pathum nin hmeichhia po hi pathum thowan ni midang le thiandang te po hian in ngai zong imo min ti fo zela awm ve reng mai fawanga in trana kan ṭhianho chuan outing kan rota kalna mai tur kan hre mai si lova kei chuan ngai tua chuak zokin kapute te khuna kal chu ka rotani tui khua te awm tho wangin anlo hre hlom lo khop maya ti chuan Friday kala atuk Saturday hole tum kan ni kapute chu kan be masate te phota kapute chuan alo uilem lova kumtira an hon enkawltu pa boral thu te min hril luam maya pute chuan ria in tum ro ro chuan ke ni chu kan lo kal lo mai ange hatia chabi la koi tur chu min tia phone chu adata ka thian te hna chuan arem thu kan hril chuan an lo phur kherasin kan picnic kar tura chuan kan man molu tuk wange ni hun chu akal muang kan ti hlom khop maya Friday ni chu aron thlenga zingkara chuan ken tur tul te kan ti fel lok veka choi khama muang marin kan chuak ta ni mi pa ho hian bai kan nei veka pakhat theu kan phura voksarep kan kenga bu fai ro pute chuan a beka om tho min hrina wang chuan kan keng lova soi le lokila ke hi RC anin ka thian mi pa te hi muan pui le odia te nin mei chho hi aramite apui le malite anni darkar khat ai tamma kan tlan hnuah chuan pute te huan peng po kan thleng ta a hmun thlenga motor lu thei wang chuan kan ha dam pha hle maya huan kan thlen phei chuan mei chho chu an tre chel chul to mai nuam chun ti hle maya tui chena tur bik lian lu tuk lovin an siama a thlang dewa chuan sangha di la ombok balhla chu om nual boka thingfang ma po a min nual to bok pute te huana an thlam itimaila inani ma zo kang chu asam type nin chhong ni nin a hnuai chu chauka nia a chung chu room ni a thenin mutna room le sitting room ve dewania thu thleng sei pahni an da veya a pia dewa a enkawltu pa timaila kumtir lama boral ta omna in lian vak loina omboka kanin ti fel hnuah chuan kan thu chol wang phot mi pa ho chuan tlem kanina mei che ho pon biar an in ve boka khua chu alalum deuh bok nen tuya chuan kan cheng hloma nuam kan tin kan hlim boka niang chu kan tre chel chul maya apui chuan ka chaw deuh tlat mai kan thilin khange kalu hai re mai tin intelama vamut zal mai chu tuma keini chuan nia lobam muzal mai ro tin kan ngai tua chhunjom vak lova darkar chan ve hnuah chuan apui chu man hmo fe mai henron kala kan pia inte a khan mi pakhat a om in chunga alu tur khan miron en renga amit meng kha ka hlaulu tu karon tia ke chuan in chunga chuan alu tami kan ti lea apui chuan lu te hatia mi pa ho chuan in te lam chu chian tumin kan pan nga la ruk ru te po alo ni mai thei tin kan man hmo hle maya ma se in te kan thlen chuan kongka chu alowin kal thavek loi sia bang ong atang te chuan in chung chu kan bi kwal vela engma hnu madang om le mihring po mu kan nei lova apui lu hai khan a hmu sual mai ni hi tin tuya chuan kan cheng lea apui chuan tunge lo nia alo tia alo bo le man dei to tin kan soi jom du talem lova tui chen chu kan du tok ri nge thlama chuan kanom khom lai maya kan hlim dar khop mai mei chho chuan erong chuan bol tana
mi pa hawero chuan balhla le thingfang ma hon tur la turin kan kal hlom huan sira korte chu kan thlenga rinai de in sangha te le kai kuang chu an lo tam in rot phur chopin thekang ang u kan tia kan va han phur kherem kan thei ang chuan kan thekanga voi khat ei don chu kan manani a chak chi ali ve deuh chu thekang kan tum lea kan ti tran don chau tia chuan tui chu tu ti hriat lo hian aron vom le thina a chang le kan bul luk luka te chuna ron voma kan han hoi kwa lain tuma hmu tur chu anom box si lo tui chu tikang thuakin kan man le tran ta MP kong kham chu ading chuaka MP chuan khi tunge a hatia kan chakram chu akok vu mai kanen ve wata tuma kan hmu ve lem lova MP chuan kan chak dewa tang khian mi pakhatin milo en renga ma se abo le dai to atita ke chuan musual mai ni chu tin du tok zai chu kan rel ta riana tur lam kan pan lai chuan me che ho e rong bol lai chu an tre chel chul hlom maya kanum na lama chuan man mo fe mai hen ron tlana an hlau melem e mai le ngal ke ni po man mo takin kan kal ve thawani kanin to chen mali chuan kan hlau lu tok local wat ro ati chul maya midang po chu an khor hlak hlom mai a enga chu ni mo tin riana turin chu kan thlenga mali chuan in chung lam chu a hoi zak mai in chunga khian in nei tu pa a beng cheng lu tok na nei nge arum le ngala kan han chho china pintan kongka chung lama ain kal tlat maya chu mai chu la ni lo sulai in te a po son mi pakhatalu ta a beng cheng lu tok bungrua te a paidar nge ari rum mai antita ni in chung lam pan chuan kan tlan chho ngala in chung kan thlen chuan thomeng ma kan hrelowa pindan kongka po aloin kalmi alowa mei che ho chuan awamak ve anti ringot mai ni china local pa kha khoya nge omta kang le kanon kal hlan khan alo chuak man nge niang antia amak chun ti tel mai ke chuan mi pakhat chu alo kal nge amo tin ka phona kapute thalak chu kanen tira anlu chu anlo thinglom ani lawan ti tlat box sia huanen kol tu boral ta tinena an thalak chu kanen tir lea huanen kol tu chu anen chi khlem maya mali chuan he pa hi anglu tok ati tamai ni chu apui po chuan hi ni in ka hria kan thlen lima in te lut ka hmu kha alo ti ve bok signal chu a tha box si lowa ke chuan huanen kol tu ni chu a hole to ni chu ti danga kan pakai ta dai maya kapute thu soi chu ka hre chuak zok maya huanen kol tu thla om thule mi ti na ngai lo thuwa soi kha ka hre chuak zok maya kala hmu ve lo wangin ka hlau over lo zan riate kan pe fela chuan kanei ngal maya kan ri chel chul hlom nuam kan ti hle maya zan ria kanei la chuan kongka chu arang ki dot mai kanen sha hloma ke chuan aron lu dro katia ma se thom chu re le dai mai a hnu lo ka ron kik lea rangem e ma thawin kong khar chu kan hong ngala ma se mo thilmak em mai ka tong ve le ta kong khar rang kik rual khan ka tlan chuak khania pon ka va thlen chu mi pakhat hi karum na tang lang thei to pa chuan kong pui lam panin na local me kani chu kong koi thlen do na chuan dinga aron hoi wang mai loading ro katia odi po chu aron chuak ve ngala ani po chuan aron mu ve manani akal le chia kanu ngala kongpui chua thlengin kanu ma kan hmu to lem lo mihring dam thala ni lo ti a hriata a chan chu akal chak viau mai riana kan thlen thlak chuan ron zot hlom ke chuan lui kalan liang tin ka chang ringota ka thian pa po chuan engma chu a soi zui bik lem lo e in na vel kan ti fel hnuwa chuan bathlara kan zaya aba han nuam kher take chhor thlapui la chu alung kuai tok vel chau chuan aron eng pori maya lunglen hrengai lo tan po zanin zet zong lunglenga kor diam na hunani hlim taka kanom lai chuan tui khuatlanga chuan tuimo veikual hi kan hmuwa thaiang hnuai chuna lang chiang em ani kanen reng lai chuan tuya chuan atlari ta bur maya tu chunge ni tin dilam chu kan pan phei ngal dil kan thlen chuan tui chu alo phone hlo mai le
minute nga don kan nga nu po alo lan thei tak lawa chuan tuya chuan kan zuang thabe nga la kan zong ngal char chara adila alian lo boka kan zong ne le thung ma se mo reng reng kan nei lawa kan chuak thuaya dil ko tanga chuan thuin makan ti tho chu kan soi lai lai mai mei cheu po aron thleng phe ve le ta tuya chuan kan vai chuan kan cheng le taring maya dar kar chan ve vel chu tuya hian kan cheng o me kan du tok nuwa chuan dil ko tlanga chuan thuin phone camera chuan thla kan han la ante chiai mai ha kan lak lai chuan tui chu an ron vom rile bur zela mei che ho chuan an hrelo hlawa mi pa ho chuan kan hre chiang ang maya chuti lai bok chuan kan rian turin bathara chuan vei sek kan hmule ta mp chuan so tunge ati chul mai mei che ho chu an training te sin in te lam chu kan pan phei le ngal thuaya in chung bathar kan thlen chuan tuma hmu turan lo om lowa mak ve tak chu ni mei che ho chuan min ti thai tum hi anom chiang mai an tia anom po chu anuam lo hle ti an hmela chuna hriata thilin chi chu thubial lain kan in leya kanin zo chon dar som vel alo ri to nen mut chu kan tum ta mei che ho chu pindan an muwa ke ni ho chu in chung chuata kan mu thung kan thilin chuan min hne deuh nge ni kan mu hil deuh ngal ani ang chu kan re ngal diak maya chaukalama thom ri le rak rak thin chuan min ti har hlol maya ka beng chu chin kan ngai thla chianga mihring thom ngei chu ni thian te ti har hlau tak chung chuan kan tho tham thama in hnuai lam chu ka pan thla ni in hnuai chuk thlakna stepa ka kal lai chuan kong khar chu are rak maya thom po chu are ngal mak mai kain ti pachang luya kong khar chu hongin pona chuan ka ba chuak shrama thla eng poriai mai tlalam tur chuan kan vel chu a chhun eng theya an mi chhorpa omnen lam chu kan hoi ngala in kota chuan mi pakhat hi alo ding reng mai tungei ni kan ti win thak maya chu vele chu pa chuan kalam churon hoin arum hut mai ka thawa chu min manin hlauna chuan miron man tel ngala ka ding khor bau mai ni chu chu pa chu in chunga chuan ka en reng lai chana lu ta dai maya kong kharing sia alu tlang tho si chu lo chi po ni to lowa in chunga chon ka tlan lu wat maya kong khar chu kal thain kamu fel maka in kho hlunin ka khur bau mai zan lai vela chuan arami le apui chu zonzong turin an kala an kal hnu loka chuan an tre chel chul mai bok mi pa ho chu kan tho ngala in hnoi lama chuan kan tlan thla arami le apui chu alo in kwa beta an lo khor zoi mai an mi tuite chu alo tla phung maya enge ni zanre ale ngal in van tre ring ve mp chuan an tia an chong lok hlei thei lo bani in chung lama chuan kan chho puya an ruma chuan kan thu thak maya malipo chu lo har veya kan thom khana bokatin ni arami chuan ti hian a soi tran ta ka zun chhuak khan min ti hara kema chuan ka zungam chi asilo apui chu ka soma ani pon zun chu lo du ve thowa in hnuai lam chu kan pan thla apui chu zung masa a zun zo a chon ka zung ve mai bok ka zung zo ka thau chiat chu ka hnung lama tang hian ka sama miron pot thruai maya ka hlau lu tuk chu ka tre tuat maya ka tre zo chiat chu apui chuan kong khar chu aron hong ngala apui chuan kong khar so an ron kik dot ka hlau lu tuk tin aron tlan lu ta bathroom pona kan chuak chiat chu inchung step chhona bul athim laia khan mi pakhat a ding reng maya chiang em mai hian ron en reng mai kan mit vai mai chu ni rawani kan hlau lu tuk kha kan chomol vek maya eng tik lai nge bo man po ka threlo alo bo dai manani chu in chung lam ron pan kan tum lai tak khan tu ber pon lam atang khan milo bi le ko mai ni chu a hnai set sot boka kan mu chiang ang mai ama kha mi panin minung anga ti sen ang kha anei lo shima ama kha adum deuh vek ni mai hian ka hriani chiang em mai hian milo en kur maya kan hlau lu tuk chu hnung lama kan tol rok mai kan tre ta chel chulani kha hatia an hlau mel lu tuk kha ka khongai zo ka pintan kong khar chu kan hong veka engpo ni se mule photangu tin mu zai chu kan rela ke chuan kan tong trai nge tin
trong trai na hun chu ka manga an thla chu amuang ve hoi chuan ka hria kan mu le ta phota kan lo ching le sek to nge ni a pui chu ron tre le ta kan tho le ngal vek maya pui chu khuma chu na lo thua kan tlan lut ngala lai chu kan on ngal vek bok a pui chu alo meng da wa vek maya enge ni le ta kan han tia pui chuan an khum bul tu ber chu lo ko ka khatianga kan mu le kha kamu hi le ngal maya kamu chuak khan min jem ne ma ka kere ka hian kodwat deuh hian ron merin ka hria ka kele lam chuan ka tlo pop maya are ve le mai bok kamang hriat roi ni ber maya kamu chu a chuak e ma kaming pe thlot lawani a hnu dewa chuan a ron mer le ta tun tum chu ka har kok thei tunge tin khumong lam chu ka hoi ngala chuta chuan ka hmu du lo em mai ka hmuta ni khumonga chu mi pakhat hi ngoi reng na lo ding reng maya ka hmu to hnu tho kha ni min lo en renga ke po chun ka en renga a mela khan damlai ni lo ti a hriat vek mai au chua mai ka tuma au chuak turin chakna ka nei lova ka hlau lu tuk chu ka khor dar dar mai a top nan au chua le chu ka tum le a ka au chuak thei ta hlau mai ka lom lu tuk ka au chuak che chu ka bul tu vera khan a phe chuak zuk maya tu ver kha a in kal box sia thil mak takani ngoi rengena thu soi chu kan lo ngai thla a mel chu kan ena a khongai thla khop mai chhuata chu mun na phain kan vai chon kan mu ta ringot maya current po kanun to off chi chu ani to lo hrim hrima heti hun vel hi jinglam dar thum chu ni to ome ke chu kamu hil thei to lova phone chu ka khoi char char mai midang chu an ching le tran to in ka hria chaukalama chuan thom ka hrele to tepa tui heri ter ter thomani tuin heri chu atop le thina in hnoi chhuata chuan a vei sekin ka hrebok kameng kar maya thom chu ka ngai thlarenga keima chuan ka chukngam to lova kabul chi amu odia chuan miron tlo le thina min tlo ta ka chuan zoi te hian enge nia kawati su suwa ani chu alo mu hil mi alo chu ni in hnuai thom chu i hria maron dia ke chuan hrenang tin kalo chang maya kan han ngoi dun wanga nakin dawa chuan hriat lo rual ni lo hian in chunga chhona stepa chuna ron chhota pen khata pena a chol le thina aron chhona tur chu kan lo en renga thom chu aron hnai zela nakin dawa chuan mishing lu ninge tur hi aron lor zuk mai ma se apilut le ngalani thom chuan in hnualam chu apan thale ninge turani stepa apen thlari kan hrelia in hnuai thlen thlak nuwa chana ve ya bungrua chu apai dar ninge turani bungbel chu chhuata chuna ri thuaya abeng cheng hle le ngal kao chu ngam le ngam lo chuan ka thian khat khara thom chuan pon lam chu apan ta nge ni kong khar chu ari rak maya thom chu are ta mak mai bok midang khan an hreve lo nge an mu hil der zok ni odi nen chuan kan khor deuh dar maya kholum wang ni mi asilawin thlan chu atla phung thei ngoi renga kan mut lai chon in bang chu thong le khata aron ri phei dot maya abeng cheng bokan yang kan har vek thei mei cheho chuan min kwa choi hlom chu tinga kanom khom lai chuan in chu aron in soi ta dat mai le a soi na tel tela mei cheho hlalu to chu an tre chel chul mai le kapute te khan hetiang hi an hrelo nge ni tin ka thin chu arim khop mai ke chuan hlau lawangu trong trai la are mayang ka tia kan trong trai la chen pona chuan chak taka min tlan hual tu anoma aphun le bulbul thin bok kan trong trai zo chuan thom chu are mak maya kan wa han lom khere engmai min tibuai zui lova khowar ve le a in siamin chopo ei to lovin kan ho ngal nal ani ho a chuan kan thil ton chu pute ka hrila ke ni chu min nui rengot mai ni ka thil ton mak bai tleng parela khol hring ke le kha thiam lo le tong kam thiam lo hian ataka ka thil ton hi kan soi ve do na nge khoming le anveng ramhming le mihring hming te hi kata lang lo mai anga ka thian pa ka kong ngai em mai chu thakhat don tho chu thingamin anata kumsang khajakwa songko paria juni som pakhat chu ni dang ang bokin aran her chuak le ta khuwa chu athiang thain ka thian pa ni na zan ria ka kan sa chana thin chu
karil ruwa chuan lo langin mania thaw chhuah chu ka tum ta ni manra trulang angte kain la khom hnuah chuan ka thok chuak ta taida ni le achan vea ka sachana tur hmun chu ka thleng ta rong te kan bola kain pe fel hnuah chuan sachang tur chuan ka thok chuak ta ni ka chana siam sa thom that ngai te ka thom that hnuah chuan salo chuak tur chu ka ngak tan ta zandariat thleng ka changa thom riwa omlo wang chuan ka chuak ta jing chome tur ramar zanria ka tura ombe sein korte dung chu kan zo tha luikama na khar mun ramar ria thinna chuan kan lut pheya ka be sei ti hlothling tur chuan kan chhun kwal pup maya apachal chu ka muta lo mai ka kap thatanol maya chhar tura ka zukal chu oi ka phuchia ngei mai le mithi ruang tharlam tak mai larim chhelo chu ka zu muta ti tur tulang angte ka ti zo hnuah chuan buk lampan chuan ka chhuk san ta khuate ngak wara zual kawa kalmai chu thazo ka hriat awang chuan ruang bula chawa khuwa nga war chu ka tum ta ni zan chu aba han rei du take engmi nge ti po hriat lo ramhnuai pin rila mani chau le nga la han tlaivar pui mai chu anuam lo ve du khop mai le jingdalia chuan zual kawa kal tur chuan buk lampan chuan ka chhuk ta cho thing ka ba lai chuan tong ri nok nok le mi som panga vel ka buk lama ron kal chu ka hmuwa karwang chhar zong tura ron thok chuak an ni barmalam mi an nia mithi hi tlema chiang lo dewani ruang chu an lata keipo chu hodu lovin chan le chu tha ka ti awangin zan lama te ka tlaivar awangin kamuzal tamai maya dar som pakhata thobin rong ka bola kain pe hnuah chuan ka sachana hmun tur chu ka pan ta ni zandaruk vela chuan sakhi lo chuak maya ka kap ta ni chuk mai lovin zial kan lakaya ka zuk lai chuan leithil hian ka chhaka tang chuan ron vom ta chiam mai silai chuan krin ka ve ta tok maya thom chu are mak mai bok ka saka chu pothlain buk lam chu ka pan puya cho te kai fel hnuah chuan sa chu ka chana ka chan lai hian leithil hian miron vom reng mai thisen ni om tak hian voi ni miron vom bok ka sarep na mei hi tuya le hlumang mai hian ari sur sur maya athile vek thina ni zandar khata ka thian pa dam lo ngei mai chuan miron ko ta ni choi po chu atui du lo khop maya ma se lamhla kal tur kania wang chuan kai loi sham shama kai bang te chu phone thain ril tram pala tin ka phone thani thingpui hang te kan lum le te a kan kom thang nu pai hlo zial tui min pai chu lakain ka thuam hno nge al pa chuan zan lama thil thlen dan te chu ka ngai tu neu maya thingpui hang te kain zo hnuah chuan chu buk tri bai om tak chu ka chhuwa san ta ni rampil ril lai ka kal chhuwa don tre pin khuwa chu adur khup maya kol te phein khopui te chu ari dor tur mai hlotling hle maila tun tuma karam chuak ze the chuan be ti dongin ngai tuana ti thui wong ngei mai le ruwa chu atla cher maya rinang em chuna sur tam lo hlo maya ka theyang to ka chak chuan ka kal ve hlok bok dar kar thum don ka kal chuan mi lo pulala tham chu ka thleng thei ta shama ruwa chu atla chera chu wang chuan ka man mo du talowa thlama ruwa sur nga pa thingpui lum chu karil ruk ta ni kain ngata thingpui kalum lai chuan ka phur chu nam thluk top ang mai hian atlu top maya zan lam bo ruak nen ngai chu a thalo du khop mai ka phur chu siam thalein thingpui chu ka siama kain zoa chuan thumuang lovin hozai chu karel ta zo kani tlaida lirik madawin in chu ka thleng ta ka phur te in ngata ka thian pa thi tho min han ril meu chuan ni zan lama ka thil ton te chu ka ngai tu ta reu mai le ka taksa te ka in bol phai hnuah chuan man mo tak chuan ka thian pa te in chu ka pan thla nga la zandaruk le mi som panga thi nia lumin ngai nia wang poni ma na mi chu an lo la tlem khop mai nidanga hein le lawa ka tlang nen len tun rum zet zong ka khodang sial om vel tamai maya tlai chu ei khama mi lo leng nga pa chuan anu nen chon kan ti mai maya a thi dona ka ming alam vak thu le ka sakhi ka
aka hual ni thu le awi je thu chaw tak chunga a soi thu le a cha thla ngal top tho chu min hrila amak po ka ti khop mai ke chuan ka ngei tho chu ka hrila zan lam thil chu ka soi sui du lem lova chu tianga kan ti lai chun in leng te han lo kala ke po chu ka ho ve ta ni cho te ke ya muang changa khohar in lama tlaivar tora in siamin ka thu khomuanga kom thlang nu mai zia le ko wa kalam hnuah chuan kariana lampan chuan ka chuk thlata ni in riak ve tu tlangwal engemaw zat chu pawna chuan lo oma ka thlen thla ka tanga re lo te a chuan an trina an chua fel hnuah chuan nula tlawm ngai ho chuan hmunte phiatin kan mutna tur te min siam saka mu chung chuan kan ti mai maya kan ti borbot lai chuan in hnuai tang chuan dam lo na taka rum ri chu ka hreta ni kan ngoi thak maya fia reng chu tu ma chuan kan tum lem lova tuma hnekin puan chuan anin lukhup vek maya ka hme en chu lain in hnuai lam chu pan ka tum ta mama iti mayela chu ron tho ve in miran zui ve ta in hnuai chu kan han ena engma kan hmulova ngai thatak chuan mu zai kan rel le ta zo kani thom chu hriat tur chu om lo wanga zanlai dar khat vela chuan a farnu chu arak ta chiam mai le current chu om box si lova in riak ho chuan hreve lo ang mai chuan an mu thuk mai box sia ngoi reng mai chu tha ka hriat lo wang chuan an mun lam chu ka pan phei ta a farnu mel kan mu mai chu ka jam che chiang nge mai le a mai chu thisen hian alo bual hu lu maya thilom dan chu kaman thiam ngal mai anu le pa chuan tong ring lo tur chuan an lo hril se boka an mun na bula chuan thilom dan chu zoite te jona soya heti hian a soita ni kamu hil don tia khan kau hian ka tholen hiran kewa anara chum thia ka mai hen ron ta ka hlalu tuka ka auta ni kha ti na soya keima chuan kamu du to lo atia wang chuan anu le apa bula chuan mutna an siam saka mu ve tur chuan anu chuan min ti wang chuan kamu ve ta kanut fel nu re ro te a eng ro om hlo maya thlabaru tuk lo chuan kan mu ve thei ta rama thomri wa hria tur om to lova zan chu kan hmang liam ve le ta zanlam thil thleng kha riak ve te khan an hrelo mo kan ti kha an lo hre ve vek maya jing khwa war me chuan chuan lam siamin ain pu chuak ta vek mai le keipo hian hlau lo chu kan ni lova a tula wang chawin hlau chung zan sari chu tling tlak ram katum mai zo kani thingpui kain zon hnuwa chuanin lama kan chho ve ta arab chunga ka sakhi ka lu ka da kha ain rep that lo wangin rep that kan tuma kan la dona alo bo ta dai mai le ka chung ten tu man an la box si lova ka ngai thalo chu thriana te in lama box chun ka chuka kan zong ru dewa anekin chunga alo om reng mai amak ka ti ma wangin la du lovin ka honga thilom dan zong ka ria lai tangin ka thil ton te chu ka hril ta vek maya ka salu po chu la kan phal ta lova keima nge in leng tren hnuin anina ka tar sakta ni khovelom chung hian khatiang thil kha ton le ka du to lova a farnu mel khan min tiral tri tlat maya ka mit thla ka mu le te hian hlona hian min laman le tlat thina ni atak nge ya ka ton te kum sang ni som pahnia khan kan thenoma hian dam lo na taka oma ama hi pafel tak kanina poron leng fo thina niya adam lo hi azual dewa wangin kar khat lai chu dam doina anet mi to ni anin le kanin hi ain si deuh thoa kanin au phak rengani zan khat chu kan ṭhianho bin zu kanina dar som pahni vela ka hoa tlema kala rui deuh wang chuan kamu ngal maya kamu chu dar ni bor vela chuan ka thang har hlol maya kamu theile lok to lova kameng takar reng mai le thok le khata chuan mihring chaw tak room ham chu ka room pon lama chun ka hreta atira chuan hlona chang po ka hrelowa ka room bang ep chi a hi kanu le ka pa room ania kanu hi a hrisel vak lo wangin adam lo a room vel tura ka ngai maya ma se thom chu ron ring zelin a chang chuan trap o ti le mangang o chu aron chhuat ta zel maya ka ngai thalo chu ka thowa kanu te room kong kalama chuan phein kanu le ka pa chu ka awa
tu man min chan tak sinawa chuan ngai tha takin kamu phei ve le tam maya kamu fel chia tia chuan mi pa o nge mai thom trial roi mai chu karum kong ka zona chuan chaw o ti hriat tak mai hian aron rum tak tak mai chu kanu le kapa anni ozong no mai le tuna zat zong kain lukhu pa kamit ka ching tok mai achang le tong trai ang mai hian a phun bul bul maya in chung dung chu apang kwal ni ber mai chungte hanau thongut la tlangwala pumpa ka tlom ngai boxia ka chungte la chu an mutui hlom em maya an hre em le o tia kai ngai tu mek lai chuan mithidar chu aron rita bul bul mai le biakin kan hnai sia aringin ka phuchiang kher maya mithi an han puan chuan kan thenom pa nge chu lo ni in arang lamin kain trek thowa ka pheidon mek lai chun ka chungte po chu anon tho tham tham mai atu zinga chun kanu te kan zo chu ano hre ve kur maya an kong kabula kaba aude khan minlo hlawa an lo mu hil ter lek chu ni in